muang khuanin kan yeast pawh kha tho tana kuai khuanin tlemin on la tho deuh se maida an tel le daw ni kan yeast pawh a ran tho thata maida kan lo tel chuan kan lo tel tanga kan khori ma bakar chan de nuwa nó xiên sầm cũng về lần đó size một phần liền tròn tốt khôngเลยpowder niya cinnamon powder chuan hei chini niya castor sugar kan tia tlamin an chini hman panga ai hianin sina kan huang khuanin chi a ang lek a castor sugar ania hei chu an chok pawh dawn ni kinang an kan hunah hanin kan donut chi kan min hnuah khanin helai hianin kan chi le dawn ni kan na tur tel pawh chuang sa mek a